ole tu na kanam na Hmun hi lungmawi khua ania Hnathel district lungmawi khua kanama hei he lama hian welcome to lungmawi tin lo tara wai me in hei hi chipir bolpui lama tanga kalna aluna kha ni a hei he lama hian helam hi lungmawi khokal kong ani chuan hei lai hian thil poimo deuh mai an lo tara he lai hian hi inte oma ta hian thil poimo deuh mai an lo da a lung an lo phuna Kristian Hmasa te Chhim Bial lam Kristian Hmasa te biakin Hmun kha ta hian an lo nei ve ani ti an lo ziaka la hian lungphun oma an chia do ni la Chhim Bial Kristian Hmasa te biakin hmun sang khat zakua atang sang khat zakua sam tanga kum sang khat zakua som pako missionary JH Lorraine pubuanga ten an tlo ti hi elaya hian hei chin chen an lung an lo tara wai me lungmawi in ti hian an lo chin che a hei lai hi chim lam Kristian Hmasa te kha helaya hian an lo om ve to thina biakin te pon lo nei an lo sa to ni thin nge in alang boka helai Hmuna lungmawi an lo hum hala hei hi Hmun poimo taka lo ni ve reng mai a Kristian Hmasa te helai hmuna hian an la hun an lo hmang to ni ti kha kan lo sa thei ta hlau mai a alom om hle mai ani lungmawi hi lama hian chipir thenzaw lama tangin a kal thei boka pangzaw lama tangin alu thei boka kha thelo kan am takin an ta lang ani